ole thir tu du takte ka chanela ka lo lom le vek chewa he tun tum chu ni danga ka ti ngai lo ang deuh men zel ro sanga fu chiang te hi ka lo soi ve chak tlet maya hei you icon hi ka en ngai lem lowa atir tang khan ma se fu chiang lo mo ti hla kha ron lar khan ka diu di lai te khan fu chiang lo mo kha ka ti thina nanga po chu ti khamin dia thian te khan nia he la hi an san sa anga tinge muni ka tia ama zel ro sa nga po hi ka en chuang lawa ka mu chuang lawa ari ka sha ta tanga sa sa mei me kha ka ni ta chuanin i ai kon te han kal chho zela ka le en ngai chuang lo ta a chuanin top 5 atlak zana cheu khan ke ni chu pa ngai deuin youth icon 2024 ka envoy khatna ani a ta chuan aron zai ta ni chuan a hlasak kha khamizana her thuli ti hla sakjana khanin kan chung kwa te in kan enve thap meya apa hau khan chuan aron zai ta kha thiam kha ka tira em meya a o te kha apa reuh ka tia ba ka o kha ki sang lu tuk si lo khan thadeuh khan aron sa thei zela chuan a han sak mipui auring lu tuk laia tlema theihnil anga anti kha ke kha chuan ka han en non po khan a theihnil lawa abita boy deuh ni hi ka lo tia alo ni chia reng boka chuan ka va comment nge ni po khatan post na phe chuan theihnil that lu tuk ti kha tin ti phe kha chuan a theihnil lo abita boy ni kha ka lo ti ve nge mo ke music engma shelo le en ngai lo ama phetun icon page en ngai lo khan kan covid men ve khangla nga chuan ka en ve na sal tuk apa kha theihnil ni me lo ka te kan pa bula po khan nia ani lo in ka sha kha ti ve kan pa po khan mo chuan tiang khan kan han en chho ve china final po kha kan ena khami atlak zan ba kha ke phe chuan ka en le to lo shim ta chuan ti khan final zana kan han en le ta a rsat kha unreal cfb vel han ke en reng thina ka mu thina ni chu angai nom hi ka tiro em a zai te hi chuwang chuan zan ena po hian karon da na chan tak chu han loma an khwa han honga amit tuitla ka hmu khan karil ru khoi em a pa te lo hlut zia te nu le pa hlut zia te panei lo shom zia te po lo paltlang ve to vek tu kan awangin zaina hianin ka han soi ve chak shim rs anun te hi ke chu adu om reu ka tia alom om ka tiro em a kumla no pang ang hu in fasha te ne na te a lo mandon te han pe ka hmu phe ka chuanin ka thin lunga khoi reu em a ka youtube ti hian ka fanu te hian poite lokan lak ve the huna youtube lokan lak ve huna entinge kan manang ka ti a anu mere thei khongai thlak no pang khongai thlak pero minti ni chu khangte kha karil ru khan ron om choi a chuan ni tam takena kan ti thei lo kha ati ve ni chu are sa hian ro pui ka ti em a man kuma kan fa ti hi khol bom ka siam sak ve me ya ta chuan an thlak thina kum to palo ni a kan fanu chuan kan fa te chuan chama pe kha an du that meya bazar na ai khan kan in fak thmela kan soi ve shimanga chuan bc awa kan han hlan nge an khol ang tlem tampo ani lawa a soi po za thak zo ka tamjong phe chu ma sengin kan fa te thinlunga khatiang om shim kha kaloma he rs thinlunga no pang khongai thlak ti me ang ka fanu soi an dan ang taka no pang khongai thlak atan puina a hian pathian hian na satakina sha ka ti meya kan thin lung te buk tu chu pathian ni a pon lam lan dan le tiang vel kha a thlir lo pathian chuan thin lung ani en thin ni ti hi rs nun te han ka hmun a sem ema mi ten tu na po an sel loi chu ti khati klap pa azai an ti ma seng a thin lungina lalpa at kau tlat na hi pathian hian a choi moi ka ti ni tu na po hian mo chuwang chuan ka u hianin rs video hi da ve roi chanela hian chu ti khati himron ti thin ni chu a ka nei thleinem video nei ngai lo mi da sa zel mi upload sa zel nya ka nei ve thleinem ka tia ni chu mi zana chuan kan ti shep zana chuan ka u kha ka mumanga khan ka hmu ni chu rs ka chuan kan vega khan lo kon sa ta chuan a video lak tumin ka channel upload turin ka tia ka video tur kha chuan
lak tum khan chu kavakal ve ni chu ma se lo zai zo man cha chuan alo ha chol mek lai hi lo nia chuan chu wang chuan karon da chak ve shim shima are sa nuna hian en ton tur tam tak ka hmuwa panei lo ani na hi ka khongai mai pe lama kan chan te lo ni ve a panei lo shom zia te kan she ve a chu takara athin lung thiang lim takhi mu ka na har sa ka tia chuwang chuan zaina po hian ka channel han ka ron fak pa in kamu manga ka mu thu chu kan ron sei pa duwa thon thu ang type dewin ka vakala concert khala nei zo to kan che anu te lili te ina hian ani nge nge a thut thleng se alo mu a chuan ka va bechia mar phone nen khan alo mu ha dama concert lo chawlu tu kha lo nia ka khongai ra ulu tu ka chuan voi khat kha aron nei le chumi zana chuan voi ni ka manga ka hmuni chumo chuan concert kha anei le a video turin ka kal le a ma alo zai zo man zel a ka video rem ve lo ni hi ka channel ka upload lo meng ka tia atu ka page chuan ka u po ka shil nge nge ka nui vok ka ni zana mi mang phan yang min tia nyang ka tia chuan hei tuna ka ron da ma po hian kan pa po ka shila ka mu manga ka mu thu chu chuan ti hian karon da chuak ta a azai toite toplam an karon da anga ka nei chun te khamo are sa nuna hianin tlom na nun te ka mu a ama a mithil pal takani in ka mu boka chuwang chuan pathian hianin kan ama kan rin na chena hian mi hi aron vur le thin ti te po hi ka mu chang em a chuwang chuan are sa hi ama zai o hi ngai thlak nom ka ti a ke en na sat ber polani a tun ai kona po hian mo chuwang chuan karon da chak ve shim shima ama nung chang ka hmu dan soi pa in ka midang po an thiam lo ka ti chuang lo ka en vek thauta petera te po pathian la sa om chuna nia kan du em kan nu pa phe chuan kan tran lutuk midang po kan tran vek an zai thiam kan ti veka ma se arab are sabi ka hi karon da ve chak shim shima kamu manga kala mu kher nen karon da ve le karon soi ve le lom ni chu frashate en san lo tu kan pathian chuan a choi moya a thin lung a hmu sak ka ti me thin lung te buk tu chuan a buka a buk kling ka ti mai ni chumo chuwang chuan he ai sang po he thleng zel the anuna uluk chuan ti te po ha kan soi du a chuan panei lo te pa nu nei lo te nu pathian kan nei chung hi chuan khovela hianin re thei chan hai in ti bik lo tur ti te po kan soi du anga kan en tur dik kan en chuan engma hi lungai na tur hi om lo en tur dik hi en tlatin ring tu te ikalila khovela hi chuan fight tur tam tak om social na te po tam tak kan dongang ma se khang zong kha en kanin kan dali suwa min hmangai na te ari thei te chan hai te min du sak na te ama kan hnai tlat chuan ani pon min hnai tlat don ni ti kha kan soitel pa anga keipo ka bel tur dik lali suwa ka bel lo hi chuanin kanun ha thin chuwang chuanin ama bel tur dik hi belela ama a in ngatlatila kanun ha dama khovel lungai na te har sat na te hi chu kan la tok don tutuk eng soi chat na te elrel na te it sik na te hi chu tu te po hian kan to gang mi hlot linga piang hian tiang hi an tong sa thina chung te po chu are sa chuan fight zel se ti hi ka du em ani chuwang chuanin ama tan po hian thei angin tong trai sakle no pangte an nia ti khopin an larve amizorama te po chuwang chuanin tong trai na te po khan thla thinila ama hnaya ama bul hnai om tu te po kha ka video lo ngai thatuin om ni chu an pathian nei tlata om turin are sapo ka cha do ni chuwang chuan ka video te lo en ve ni chuanin he ka thu cha do ni a pasha te pa le pathian chuan kal san don lawa ama hnai tlat chuan a choi sang ze lang ti hi kan soi ve du ni chu kan cha ve du ni chu chuan a top lama hian a video toy te kha kan lo da ve lang ve shim shimong chuan are sa du sakna kan hlana kan lompui em ani a lo tlin na What you
서로의 앞만 어떤 마음이 갔다니 어떤 마음이 갔다니